Aw hello vawiin chu hei naupuan kan lei dawn a ni maw ah hei ka la in fit a Pathian zarah ka lian ve tawh viau amaherawh chu lei a tul si a hei ka nau in kalpui dawn a ah. Vawiin hi kan pa nuam sam chiah lo a, ka tunlai kan programme a zawn em em a ah chukah vang khan eng nge hritlang emaw hritlang khawsik in an man ve a tichuanin ah kan chhuahna vel te ka rawn ti lang ang a ah chikim thei ang berin rawn vlog ka rawn tum dawn nia aw. Aw hei tunah hian u hmangaih a taxi a ka chuang a u hmangaih of the chief ti deuh kher ang. Chuan hei channel te lo subscribe na rei tawh a Pu J Thanga kan rawngbâwl pui ti mai ang kan pu em em maw ah speaker nung tak thin mai a Isua thiante team kha mi unaupa kha a nia hei khalh thiam khawp mai kal mek a chuan Mari ah kan lei dawn a tunah hian ka thleng lo deuh a ni south kan thleng a tlan tha em tunlai tlan harh maw. Kum zai khalh tawh. A khalh lung khalh rei tawh kum 20 kum 15 14 vel niang. Motor hrim hrim. A motor hrim hrim kum 20 dawn niang. Tha ve aw. Lawmawm khawp mai. Thian ho ka lo subscribe tir char char la aw. Upload vel lo en ang hei. Oh hi. I sikui em? School maw? Eng nge lo kal two wheeler in mi eh hei kan ei phawt dawn ni hei va order a a drinks hi maw lime awm lo a englo ka va lei mai ang englo ang kha hei kan ei hnem khawp mai a kan naute pawh hian chit nasa khelin par em par ti la par maw ah. An ei cheuh mai ni hei an ei leh chal chal ang e hei AC awm lo a a lut bawk a maw mahse kan ei cheuh mai aw helai KFC bulah khan step ah khan kan chhuk thla char char ta chuan helai hi chopstick a lo nia hemi chopstick piah chiah helai hian ei zai tluang a ani maw ni h eng nge kha aw kha kha a nia chutah chuan naupang hi kan en dawn a maw ei zai tluang ah mi kha kan kalna tur kha. Vawiinah nau neih pawn fen tur te kan han lei vel a nih chu maw pahnih tunah chuan pahnih chauh kan han ti rih a hei a puan hi tha tawp a nih chu ih bazar vel a ni hei man tlawm deuh deuh nen kha chuan a inang lo amah a man a tlawm ai hian a tha tawp a nih chu chuan hei maternity pads te kha ngai tawh ta a nih chu chuanin hei naupuan var sit khat leh chanve kan han la chhin phawt a. Kan daih thei tura han ngai ila. A tul a lak velh thei turin maw. Chuan hei puak puan te hi an nei tha hlawm Kha kan phar deuh teh. Tha nih chu maw. Hemi chauh lo pawh hi chi hrang hrang rawng hrang hrang kha thlan tur khan ngah tawp ta. Tha lutuk. Lo va pan ve theuh ru an nei chi kim a tuna han bungraw rawn la thleng chur chur tur te a awm bawk a chung te chu kan kal leh dawn a ni hei vawi khatna tur chauh la ni lo a. Kan kal leh dawn vawiin chu va kalna ang chauh maw. Bungrua kan duh te sam ang a la awm rih lo vangin thlen ve leh kan lak va kal bel leh ang a kan rawn ti lang zel ang. Awle hei kan sawi ang khan a vawiin chu H Zaitluang Enterprise ah kan kal a hei naupan lai atanga Pu Mapuia tena FTH maw an rawn tih atanga hei an fakna ah an lo tarlan tawh a nakinah pasal te kan neih ve hunah chuan ka bazar ngei ngei ang ka tihna ah khan kan leng lut a vawiin ah hei kan nu LC awm a nei tunu Ah hei an lo hlim hmel maw engkim ah min lo dawngsawng tha em em a naute pawh nula fel tak tak te an awm a tichuanin hei vawinia heti zat ah kan va lei phawt a ih a tam khawp mai mahse kan duh dang hi kan la kal leh dawn a ni hei chauh hi kan la kal dawn lo chhan chu anni hian nau piang hlim atanga nu mamawh thleng kha an nei nih chu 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 ih entute pawh khan ih an tha ber a ih net ai pawn tawrh internet ai pawn a then phei chu a tlawm zawk a ni maw. Quality tha zawk a tin va en a, a hriat a chhiat chian ngei a nih vang khan a lo va kal ngei ngei ro tih kha kan sawi duh a. Tichuan hei vawinia hemi kan dawr avang khan hei thil pek tha deuh mai a naupuan min lo pe a, puak puan ka tihna umm puak puan min lo pe a, hei hi dawr dang zawng zawng aiin a hlai tha a, chuan a sei tha bawk zawk bawk a ni maw chuvang chuan umm kut tah sial a nih chu kan lawm hle mai Lalpan a let tam takin malsawm cheu rawh se aw umm chuanin in lo va kal ang a chuan vlog dangah te pawh kan rawn ti lang zel dawn nia aw umm Paite kalkawng en rawh aw. Mawza vel a mawni an en leh lawk dawn a nih hmel. Hei vawiin chu thil pek kan dawng mawlh mawlh a bawihte khai bawihte khaw mawi kho khai kha aw hei hnang tah aw heng te kan dawng a an englo a nih hi. Aw ka nau hian a mawza second hand min thin sak mek a a kawr nen ka lo nghak a ni hi ka lo thu tawp mai ka rit deuh hlek a. Le hei ka bazar haw thleng a chaw te kan han ei a ka la inbual chiah lo a erawh chu video rawn siam zawh loh loh kha ka duh a. Chiang zawk deuh in maw a vawiinah thil thil kan inlei hnem lo ni chu chhan chu new born ah hei piang hlim tur ang a nih vang kha khatiang ih a kawr ang chi te neuh neuh kha kan han tih kha a ni mai ta chuan internet lamah hian ka nau in la chah lual bawk a ah vawiin mi ah tlem tlem ka rawn ti lang ve duh a hmasa berah chuan. Puan var kan tih mai, var tha em em hi a vang tawh em em a, online angah te pawh tun ang laiah han zawng ila a puan duhthusam lo, a cotton te engkim duhthusam lo hi a tam em em a ni. Amaherawhchu H Zaitluang Enterprise ah hi chuanin a puan hi a var tha a, a hlai tha em em a, tin a thui man hi an free vek a, tin a quality leh a size hi chi hrang hrang thlan tur a awm bawk a ni. Chuvang chuanin ka duh thu a sam em em a, hei ah set hnih la tur ka ni a, tunah hian set khat leh a chanve hi ka la phawt a, tul dan a zarin lak belh leh turin ka ti a, chuvang chuanin in lo va pan ve ngei ngei dawn nia aw, ka inchhir lo lutuk ringawt. Chuanin ih ka nauin mawza hi kan ven a second hand a tha ber a tia chuan bazar ah khan kan zu lut ri stop a nih chu an lo hawng a chuan mawza ho hi cute hlawm tawp a maw hei kan su fai leh vek a ka rawn focus zel ang umm hei hi a nia cute lutuk chuan hei hi hei hi nike ni ngei bawk a maw. Chuan hei hi a ni bawk a hei chu sava te lem te a awm a chuan hei hi a ni leh a ka zel ang e aw fiah ve deuh in ka hria chuan hei hi a bow tie. Te a awm a hei amah hi design zawng zawng hi lo en ula cute tawp a maw a amah zawng zawng hi chuan hei hi eh a ni leh bawk ta a ni kan fem pakhat pahnih pathum second hand bik hi vawiin chu paruk a nih chu maw heng kinah suk kai a nawh pho a tih vak nisa hmu tha tur ang khan kan hria chuan. Hei zaiin min pe a, hei hi mipa emaw hmeichhia a ni emaw ah colour in englo theih tur khan maw eh ping vawi lamah hi thial tawp a kan focus leh deuh ang a bik a hei puan a tha khawp mai umm hei a hma ania thar tha bawk sia chuan hei hi a var a ni leh a ka focus leh ang a umm umm. Hei a var ni bawk a hei chuan ahh khawvawt lai nei tur te kan nih vang khan hei hi hei hi rumpers a mi kha thiam a hming kha dik turah chuan ka ngai a dikin ka hria hei second hand tho a nia maw hei hi zat ahh awle aw ka nau in vawiin ah khan kan thing a maw zathum nge. Zahnih awk chiang ta chiah loh hi print zawng zawng te sai lem a awm a chuan hei lung tha em em dawn a ni kum in chu ruah tui a tam a khawvawt a na dawn an ti hrim hrim a chuvang chuan a nute i a nute no no i hian ah a lum tur a hi englo nasa em em a hei hi focus ah khan dah leh lawk ang e aw umm hei hi. Ni leh thung ta ni pakhat design mawi in ti ve ang an cute hlawm sep sep ania awi focus hi ka ning e lawk lawk thiam lo umm ania kha kha second hand bik an la zu thin maw. Nia chuan bazar chhungah kan zu lut a hei hospital set an tia hei hi hei ih eng nge kha ah a kawr te kekawr leh lukhum leh kut kawr hemi hi a nia ka pu phawrh tawh lo mai ang hei chu aw kan hrethiam tho in ka ring chu chu ih. Hei hi hospital set an tih kha a ni mai ta chuan a hran pahin hei hi a kut kawr nei tam sen ti deuh nge ni hei kut kawr hi hei hi sawmruk man ania pahnih kan la a umm awi a rawn lutuk chuan hei hi lukhum. No no hian ah a pink lam hi a mit hi a la zel mai a hmeichhia kan nei turah kan han beisei thuai mai a maw hei hi ti lang hrim hrim ang e aw rawn leh harsa lo a hei chu ni hmasa berah hian hei hi ania chuan hei chu pink tawp ania chuan hei hi a ṭhia a tial umm. Cute hlawm khawp mai phur awm tawh si aw phur awm bawk si an tih ang zawng zawng hi ania maw ahh kan nghak leh ve tawh khawp mai a ka neih hun hi ni 17 kha a ni a amaherawhchu chu mi ai hma pawh nei thei reng tawh kan nih vang khan kan han inlei lawk a ni tichuan. Ah sawi ang khan inchina ka tar lang tawng khan puak puan kha maw he milo present kha ania hei kut tah hlai tha bawk si sei bawk si kha ania hei ka rawn ti lang nawn ve leh hrim hrim a hei zai chuang h zai tluang enterprise ah enge wilsi ten maw nei tu duh fel em em a milo present a sang te man kha ania to ve a nih chu maw. Chuan hei hi nau neih pawn fen an ti mai a, thui san lo college zai tluangah khan puan hi a tha ka ti tawp a, hei hi hei hi nia umm a them umm hemi grey colour leh hemi par te hi ka la tel a maw fiah deuh a print vel hi umm hei hi pahnih ania thu tak leh lei belh leh turin. Tichuan hei hi englo nau ka ka nei zawh a hei ti mai ang maw khami diaper ang keimah hren tur ti mai tih ang khami kha hei adult diaper an tih a tha khawp mai a hemi company kher hi a tha tia thil si khan maw chu chu. Hi adjust theih vek bawk a tia hemi hi kan han inring nghal bawk a hei chu keimah hman tur a ni dawn a chuan ih newborn ah diaper tih te khatiang leh chu a mutna tih te maw chuan a blanket a rizai tur tih neuh neuh te pawh kha a rawn la thleng lo kha a awm a ni chu tunah chuanin keima tuna lo neih sa ang kha ka rawn ti lang zuai zuai a ni tunah hian hei hi ah a nute no no in a rawn lei bik a nia an lo en leh ang hei hi lukhum leh kut kawr a ni a umm hei chu a nu no no i a nute no no i maw keimah nau duat em em neih chhun in a lo lei sak ho a ni a hei hi het umm hei hi lukhum a nia hei a bel airband ang kha a chhawm bawk ta maw. Focus fu em aw a zei vak lo a video an tih hi chuan ahh kan en liang a dang hi aw hei hi kekawr leh a kawr aii cute lutuk. Tawkkawi mahse naupang thil chu van to thei hei ringawt pawh hi 375 man ania ti bawk sia to bawk sia tih ang vel kha ani maw awii ka ten lutuk ti vel an lawm ang tawp dat a englo zia hi tet zia hi ni thlak zawk chuan ahh dang kan ti leh zel ang aw. Umm hei pawh lukhum bawk a nia nalh khawp mai. Chuan hei pawh hi eng nge hei kawr leh eh hei chu kawr lo mai ang hei chu kekawr hlang tawp a lum hlang a nia. Tichuan hei hi hei hospital set nen khan in ang khawp a hei hi a pink lam hlir hi le a hmeichhia ni turah kan beisei aniang tlang hlawm a hei hi hei hi a lukhum chuan hei a kut kawr bawk a ni maw umm focus leh ila aw hemi focus hi ka zei lo thei lutuk a hei hi ka set in rawn tih sak leh bawk a ka bul hi lian tawh lutuk a maw chuan mawza kha hei hi pianghlim tho kha ania hei hi chu ready made a ni thung a ni umm cute hlawm ta a nih chu winter line ka nei dawn a khawvawh lai ka neih dawn avangin a induhthawh khawp mai chuan hei lukhum bawk a rawn ti leh a eh lukhum pawh a ngah tawh dawn khawp mai hei chuan hei hi nge niang aw aw hei pawh pink bawk a rawn ti leh ta hei lukhum a nia chuan. Hei hi chu ouch hei chu chil thli dan na ka ti mai nge hming kha ka hre leh tawh lo hei hetiang tih ang chi kha nau chaw ten pek a ka ti ang a hei a chil thli a hming ka theihnghilh sap tawng khan a awm ve mizo tawng khan fiah ber a hei a lum vek a maw chhung hi ah ka rawn focus leh ang a umm hei hmul tha ho chi ang kha maw ania. Hei lung tha em em a kekawr awiha kekawr hei hi chu mawza ni nghal a nih hi focus leh anga umm hei chu a mawza ni nghal ka ti mai kekawr mawza ni nghal chuan hei a kawr leh bawk tan hei pawh a lum vek. Kha ni ta maw ti zawng kha ni rih a chuan ka nau dang a lo chah ka la la chho lo a chung ho te leh rawn thleng thar ho te kha next vlog lamah ka rawn ti lang leng a hei chu thlawh khat na ang chauh kha nia maw sawi leh sawi nu piang hlim an ni dawn a tupawh lei teuh hi tul ka ti lo a ta ruak tawk an lo neih kha chuan naute an lo len that chuan thla thum thla li ah te hian an lo puitling chak si a maw chuvang chuan tih heng zawng zawng hi tam hi kan ti tawh khawp mek em a chuan mahse lo hre tawh ten eng eng mawni tul ten la ti anga lo hre tawh ten han ti deuh duai la ah engpawh ni se ih pilo tawngtai pui kan mamawh em em a umm. Chuan khan hei rawng bawlin kan han chhuak a keipawh ka la fit a Pathian zarah ah amaherawhchu hei tunah hian naktuk ah hian thla riat kan pum dawn a umm thla kua kha a kal tan ve tawh dawn avang khan keipawh zin chhuah tak hi ah keimah chu inzuam viau mai ila ka chhungte zawk hian. Kawng lakah neih palh te awm thei emaw rawngbawlna ah neih palh te awm thei an tih vang khan han indim deuh turin min ti a keipawh zin chhuah tak hi ka zin chhuak thei tawh rih dawn lo a amaherawh chu Aizawl khaw chhung program erawh hi chu kal ve leh zel ka tum a ni tichuan min lo tawngtai pui anga dam chuan November ni 17 kha a nia chumi hma pawh a nei thei tur reng nei thei tawh reng kan nih avang khan in tawngtai na vawi khat tal a nau tluang tak a. Kan neih thil tur atan te khan intawngtai puina ka rawn ngen tak zet a, tichuan umm keimah pawh ka hriselna a tha a, a naupai pawh rit ka ti lo a, ti mai tih ang zangkhai takin ah lamtual te pawh ka la thleng thei a ni maw rawngbawlna te pawh tiang khan umm chutiang chuan Pathianin min ti chak zel a, ah min lo ah subscribe tu te ah ka channel min lo hlut sak tu te ka lawm em em a, ka rawn regular thei lo a, amaherawhchu theih ang tawk tawk a rawn active zel ka tum a ni, tichuan. Tuna tan chuan kan duh tawk phawt ang a, a vawi hnihna ah hemi naute nei tur inbuatsaihna a vlog tu te pawh aniang chu turaw kha pawh kha rawn la chhuak leh ang chuan nau neih hunah te pawh vei lai tih zawng zawng te a kim chang theih ang ber report rawn tih ka tum dawn nia. Tichuan a vawiinah hei dawng hlauh mai a, ka rawn la tih lan theih nghilh tangkai takin kan hmang tur a ngai ila kan focus leh nge ka nu in min rawn pe hlauh mai a, hei present maw kan dawng tha khawp mai. A hming sawi a phal chiah lo a, chuvang chuan sawi lang lo piang a, hei hi hah tak an siam a ni a, man to tehlul nen min rawn pe ka lawm tak zet a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni e aw. Engpawh nise tun tan chuan duh tawk phawt ila sawi ang khan a next vlog ah te kan inhmu leh theuh dawn nia, bye bye.